Chuan ka naute nen hian class one to class ten class one atang class ten thleng engtinge kan awm dun maw engtinge tiang kan awm ho dan ka lo hrilh ve dawn che u nia lo ngaithla ruap vek. Ka pi in hetia permission min pek chuan maw chhuak rawh eng nge ah muang changin ka haw thei ama hriat thlep a chaw ka ei dawn nia pawn lamah ka tia maw okay tih nih chu. Good morning vek ula in zavaiin min lo en sak ve ru a. Ka zo e ka zo e I'm done. A zo. Dar 10:15 atangin kan phiar tan a, engtia rei nge lak en ang aw. Hello hello in zavai in hello leh vek ule. Ka video hi a rei deuh mai thei a, a chhan chu a sam ka phiar na hi ka dah ve duh si a, a tawi thei ang bera dah ka tum a, hei ka tih dan te maw ka thil tih dan te hi ah dah ve ka duh si a, a rei deuh mai thei a nia min lo en sak hram dawn a nia. Good morning vek ula in zavai min lo en sak ve ru a. A chung ka zo ta. A hnuai lam ti leh ngawt tikhan. Hetiang hian a hnungah hian maw tiang hian ka phiar zel dawn a ni a vai hian a awm zawng zawng hi ka chhuk thlak leh lai ka pin sangha lo la rawt tia ka buai thlak tawh a hun a duh rei si le sangha ka va la nge. Ka zo tep tawh. Ah ka phiar zo tawh a chuan a tawp berah chuan hei hi a hnuaiah hian ka hnawih dawn a ni maw hei a hetiang ah hian kan hnawih a nia. Ka zo e ka zo e a zo Babe can you look up for a while oi ha a thim lutuk a in hmu tha thei lo zo ta e. Darkar hnih kan phiar. You like it? Oh my god. You look so good. I love you. Okay. Tunah chuan a inthlak dawn a ni. Ka hnawk nuai mai. Hei hi prom a kal dan tur nih hi wow wow a pheikhawk bun tur. Good morning le vek ule what do you want honey want anything Good morning le vek ule in zava in ah ni zan te in mu tui em in mu tha em kei chu ka mu tha thei vak lo a a chhan chu nimin ah ah ka nau prom an nei tur ah kha maw kan kal kual nasa lutuk a ka hah ti mai ang chuan zanah han kan mu tlai leh bawk a maw mahse vawiin chu maw nalh lutuk a ni mai ka star tawp hmeichhia pawh ni ila maw ka star lutuk baby ka star che ania i sel lo tawp hmangaih che nah. Hei hi vawiina in dress dan chu a ni a, nalh in ti leh tih loh chu ka hre lo a, ui kan zawng kual nasa lutuk ringawt mahse lungawi lutuk hei mi nen hian maw. Ah tunah hian ka pi inah a awm a maw ah ka pi inah a awm a ah a fapa nen chuan kei chu tunge i thlah i thlah dawn nge ka thlah dawn i thlah loh chuan in ka thlah anga i thlah umm inah ka awm anga eh inah i awm chuan keimahni ka thlah ang ka tia a va thlah rawh va thlah rawh a tia chuvang chuan ka thlah a nih chuan ah nge chicken rice ka ei dawn ka tia maw pawn lamah chuan ka haw tlai pawn a hrethiam deuh ang. Chuan a a thiante note point ah a hmung a chumi a hmuh zawh hunah chuan kei chu ka haw leh ang muang changin hei ka free free deuh ang khan maw hlauhthawn ngai lo haw vat vat ngai lo ang chi khan ka awm a maw chuvang chuan ah thawveng deuhin ka haw leh leh thei nih chu chuan please put inside wait I'm gonna eat it later banana ka keng chhuak a chuan look okay chuan story tlem te ka lo sawi ve anga eh ka naute nen hian tunah hian class a zo tawh dawn a graduate zo tawh maw hei hi last day school a nia farewell ang deuh khan an hmang dawn a nih chu ah chuan ka naute nen hian class one to class ten class one atang class ten thleng engtinge kan awm dun maw engtinge tiang kan awm ho dan ka lo hrilh ve dawn che u nia lo ngaithla ruap vek. Ah train kan nghah pawhin kan sawi zung zung ni aw kan thu leh te te phawt ang a zingah khan a sam kha ka tih sak a maw ah hun a duh rei lutuk a darkar hnih vel kan hmang zo a ah chhang nge nimin a ah aw kan ei kha leh chhang kha kan lei kha maw kha kha kan ei a khami bak chu engmah ka la ei lo nih chu ka ril chu ka ril pawh a tang ve deuh tawh chuan train lo kal lo a kan lo kan lo ka lo sawi nge chuan class one November maw tun thlang vel hian class one a ni a ka thleng a November thla ah chuan ka sawi tawh ang a sam phir deuh min lo hmu a maw chuan khami zawhah khan class. Tun class 12 hi eh class in 10 tawh class 10 tawh you're class 10 right now right class 10 hi a zo dawn ta anih chu chuan ah lawmawm e congratulation honey chuan lehkha hi a thiam thiam lutuk lo hei ka fail dawn ka fail dawn a tih te hian a fail lo maw kan kan pahnih chuan maw ah keimah zawk hi ah naupang chhiat hian ka awm zawk thin a chang hi chuan ah amah pawhin i van naupang chhia ve ah hian a ti hriat a lo thleng e kan lut leh phawt ang emaw take a seat honey you call me A thian te an lo awm tawh an lo nghak hrep tawh a nih chu kan va kal vat vat ang e iai. Hei hi MRT in eng ania maw? A one. Hetah hian bus an la thin a ni maw bus a side ah hian eitur tam deuh a awm thin anih chu chuan ka nau hian hei a thiante a zawng a maw khawnge an awm kan la hre lo. Okay, babe, I go. Bye, sarang ya, have fun. A thian te ka hmu a hei chu ka haw leh tawh mai ang tikhan ah chaw ka eng a hlim lutuk a thian chu ne chuan kan titi ho leh dawn ania hei hi maw a thar ania maw eh bus englo na hi a hma chuan saw lam kha ka i englo ka channel elo ka channel ka ti ringawt a ka video pakhat a Singapore. Kan lawm dan maw Singapore National Day kan lawm dan kha kha in lo en a nih chuan kha lamah khan a awm thin a nih chu maw hmaiin chaw ka ei chho phawt ang a a chung lamah hian coffee tiam an ti maw chu chu a awm a tuihna ah ka va ei phawt ang e Christmas te a hnai tawh a thil chi hrang hrang tam tawn hi a present tur pawh a rawn la thleng hlei thei lo va sorry sorry thank you saw saw lai sawn ka chho ang a maw. A present tur vawiin a ken tur ken tur nia englo shop hi atanga a thil order kha rawn la thleng fuh leh theih lova buaithlak lutuk ringawt ni mai nili ni nga ni tawh awi he thil hi eng nge le ka la hre ngai lo reng reng a sa tak tak em le ka kut ka van dah cha nge lem zawk multi generation chi ang a lem te pawh ni maithei mah chuan helai hian maw thawmhnaw an zuar thin a a ka lei pawh ka la ha lo kum nga kum ruk a ni tawh ui sorry tui dawn tuk chuan hetah hian ka nau vawikhat ka la hruai ang duh duh lak theihna hmun na hei pawh hi maw chuan hei coffee tiang an han chho leng e tah hian. Chicken awm nual a chicken rice how much two one six Malaysia pawisa hi ka pe dawn ami le correct no need tui ka lei a chuan Ka thil order hi ka rin aiin a tam pawn lamah chuan tlem te kha kan an a min pe thin a maw ai a tam lutuk ka ei zo dawn lo chiang kan ei nge chaw ei tui aw in za vaiin aircon hnuaiah hian ka awm a chungah hian aircon a awm a hei ka sam te pawh in hmu em thli thaw a vawt pawn a sal tuk a thawk leh khatin kan lut a vawt leh vak bawk sia hian. Aha ka pi in hetia permission min pek chuan maw chhuak eng nge ah muang changin ka haw thei ama hriat thlap a chaw ka ei dawn nia pawn lamah ka tia maw okay tih nih chu enge in hmeh ve hei hi ka zing chaw nia ka tlai chaw chu ni lo a mahse chhun ni leng a ka chaw tur ang chi kha a ni chu maw. Ka naute parcel a rawn a rawn thleng nimin awi ka tun ni tum chung khan a rawn thleng dawn nge a rawn thleng dawn em kha ti char char a rawn thleng theih lo vawiin zingah kan nghak a ni chu maw nimin ah khan kan beisei a vawiin ah a rawn thleng dawn chuan tia mahni 16 a nia engtiang nge a rawn thlen dawn kan hre lo maw a rawn thlen dawn chuan chawhnu lamah a rawn thleng ang. A nih loh chuan zing lamah a rawn thleng ngai lo dar thum emaw dar nga vel emaw a nia nga a rawn thlen hma pawn dar hnih vel maw chawhnu lam hrim hrim evening lam pangah ka tin chuan dar thum atang te tuna a rawn thleng a thin a rim lutuk kinah ka lang a a thil pek tur ho maw a thiante pek tur kha keimah ka thun lut anga maw chuan kan ka va pit chhuak leh dawn nih chu maw cycle in. Ka pi nen pawn kan kal mai thei a, a nih loh pawn a chhan chu tam ve deuh hlek a maw? Ka pi nen kan kal dun a nih loh chuan keimah in cycle ah tam tawkin ka in ka keng nga chuan school ah ka pe ang. A nih loh pawn hmuh tur a tih nan ah ka va pe ang. Ka chaw ei tur ka ei zo tawh a, ka tawng a la lang thei nih chuan a chiang nge chiang lo ka hre lo maw chuan ka ei zo thawk khat a story kan chhunzawm leh ang chuan class ten class one a nih kha chuan a la teh deuh nih chu maw chuan hei. Ka thlen ka awm tan tir chuan in lam atanga kal tir kha chuan hei kan keimahni veng lamah kha chuan naupang ho hi chu an tap nasa thei lutuk a nih chu maw an nu leh pa te an ngen a hei an awm rei thei lo ni chu nu leh pa te hmu lo khan maw khatiang mi turah khan ka lo ngai a chhan chu naupang zawng zawng hi tiang vek turah ka lo ngai a chuan naupanga an nu nu leh pa ngai pangai an awm chuan maw hei. Heta intih naupang tet ang ni lovin ṭah belh tih ang te kha maw enkawl harsa deuh tur ang vel khan ka lo hmu anih chu maw khatiang tur khan ka lo ring mahse lo ni zawng lo a nu hi lo ngai lo reng reng a i ṭap ngai lo mi te hi ka ti hre tuna len a len hnu ti mai ang class five class six a nih ah lai phei chuan i ṭah a ṭap lo lutuk a maw a ṭah ka hriat chu vawikhat kha bicycle kha kan. Kan ning lo ni chu maw kha beach beach kan kal lai khan bicycle a ah kan khalh ho ni chu kan pi te nen tlai lamah maw chuan khatah khan a hnung a hnungah khan ka tlan a baby ka ti a chuan a rawn hawi leh lamah khan a la a la zir eng nge a la thiam tan tir ni chu maw a accident a chuan ka tah khan a nui min hau dawn maw te ka hlauh hman dan chu ni mai hei i va fimkhur lo ve a hawi tur ni lei hnem kha ti vel khan tiang a. A tih kha ka lo ring a mahse a nu khan i accident pal nih hi pawi lo pawi lo accident thei kan ni a ah tah ngai lo tah ngai lo te kei lah kha chuan tap rawh tap rawh tap rawh tah hun lai lo tap thei lo a tap thei lo tap rawh tap rawh pawi lo reng reng za tur awm lo nia hei ka lo hiah dawn che nia ka hriam. Ka ti em em chuan a sawi chang lo nia mahse tap tur chuan ka ti chungah pawi lo nia i tah duh chuan tap rawh a chhan chu eng nge insum theih lo nih chu maw tah chhuah laia eh na tih laia tap suh han intih te kha chu chi lo lam tap rawh i duh chuan tap la a pawi lo reng reng a na nih chuan tap phawt rawh chuan muang changin i rawn reh thung hian ka ti nih chu khami tih loh kha chuan a tap leh tawh lo tunah hian. Panic attack eh class class nine anih khan ah eng nge kha ah arts hi thiam lo lutuk a maw arts kha eng nge drawing tih vel kha thiam lo tum chu mahse eh eng emawni eh a lehkha zirna lamah khan drawing kha submit a ngai anih chu maw khami kha eng nge panic attack an tih ang chi khan a in chu ka naupang in ti khan chuan a tih tur kha hre lo zan dar 12 ri tawh dawn. Zan dar sawm leh dar kua ri tawh dawn a naktuk a submit tur kha ania hlau tawh thin khu awm ngaihna hre loh nge ka ti ang nge ka ti ang a tih tur hre lo ka ten a phun phun a enge kei lah khan pui ka tumna lamah khan shut shut the fuck up shut up you can't help me you can't do anything this is art this is my my school engtin nge tiang vel khan a chei hriam kei lah khan ka hria lo ka hria lo mahse ka ti ang hetiang a awm ngai zel engmah i hre lo khatiang khan a awm a nih chu eng nge a ngaihtuah na a fim tawh lo nih chu maw kha hlauhthawn pui lutuk a leh a mang ang lutuk vel ka hmuh khan enge kei pawh ka chak tawp a nih chu hetiang em em hian eng nge ah arts kha maw khami a subject kha khatiang em em khan ah a harsa. A ti ni ang tih kha ka ring lo ni chu. A chhungten an pui lo a, a u te pawn an pui lo a, nu leh pa te pawn an pui lo ni chu maw chuan keimah hi bul a bula awm hnem ber ka ni vang khan ka kur zawih zawih mai. A bula awm hnem ber ka ni vang khan kei pawh eh eng nge ka mang an pui ni chu maw chhan chu a nu leh pa ten future ah pawh tun tun dinhmun a ding hi an hmu si lo a. An pui leh tawh dawn lo tih kha maw a tlai tawh dawn ni chu tih dan tur pawh an hre dawn lo tih kha ka hria a chuvang chuan ka that tawp a nih chu maw chuan a muang chang khan ih lo thu phawt la thu rawh engmah sawi tawh suh thu rawh ka bulah hian tan chhuatah hian thu tawp rawh eng engmah ngaihtuah nghal thu rawh ka tia a rawn thu a tunah hian arts vangin i buai a. En rawh arts hi subject ah pawh a chhe ber a ni a a chhih chutiang a a tangkai lo ka ti ni lo mahse ih subject nena tehkhin chuan eng nge a pawimawh lo ber ti tawp mai ang drawing mai mai a ni a. Panic attack i neihna chhan tur a ni lo. I lehkha zir pangngai a science emaw mathematics vela i thiam lo a mah nge ehh a tih dan tur i hre lo a khatiang khatiang a nih chuan panic attack nei rawh a pawi loh hetiang drawing mai mai a pawi em a pawimawh em ka tia pawimawh chuang lo i subject pakhat ah eng nge hlawkna a awm em ka tia hlawkna awm lo mahse naktuk a submit ngei ngei tur in teacher in a tih vang khan hetiang hian i la serious a. Hei hi lak serious na tur a ni lo. Tha deuhin tih la i ziah thiam loh pawn a pawi chuang lo. Chhe deuh pawn ziak mah la a pawi lo ka ti ni chu maw. Mahse nang chu ka submit a ngai lo ang. Teacher in a tia lo mai en leh dawn a. A en dawn lo mi tam takin ziak thiam lo an awm a chuvang chuan a perfect a i ziah ngai lo nia ka ti ni chu maw. Chuan tikhan a u pawh kha mi kha table ah khan a thu anih chu a u pawh khan ka tap a hmuh a kan pahnihin kan tap dun anih chu maw chuan ih i mang an ti hian awm phawt rawh ti hian awm phawt rawh ih refresh your mind maw i ngaihtuah kha ti fim phawt rawh calm down take a deep breath thawk la la ti hian awm phawt rawh ka ti chu maw tia vawi thum vel tur rawh ka tia. Dang ka tih tir a nih chu maw tikhan a ti zawh hnuah arts rawih buaina tikhan aw a ti nih chu chuan kan ti dun anga engmah harsatna engmah nei lo ang muang chaiin kan ti dun ang i hria em i bulah ka awm a enge i hars kan inpui tawn ang kan ti nih chu maw tikhan kan inhrilhfiah a ah. Ka tiang a panic attack hi nei ni tih i inhria em ka tia hre lo ka tia hei tiang hian i awm ngai em ka tia awm ngai lo a tia i first time a ni em tia umm a tia hetiang hi kei pawn ka nei tawh a mahse nakinah i i future ah a ti mai ang maw i zir zawh hunah chuan i tan a pawi a pawi a pawimawh loh dan tur chu i hre mai ang mahse panic first time i neih na ania hei i theihnghilh loh tur thil ania i nunah chuvang chuan ah take it easy maw take it easy ka ti anih chuan. Ka bul ah chu chuan tha deuh chuan tikhan khami ah khan kan in pui leh thei ni chu tukah chuan tha deuhin kan kal thei chu aww chuan ah class one to class five kha hei kan awm tan ka awm tan tirh ve ang khan nia hei kan lo nula ah chhuak thar hlim kha nia maw chuan. Khami kha tlai lamah hian ka pu te nen hian badminton kan khel thin a chi chu basketball te badminton te chuan badminton hi kan hmai kan khel thei a badminton pawh te reuh te a ta tur hi an nei thin chu nuam hi ka ti em em a chhan chu kan la cher anga tih tur vak kha a awm ta lo ni ka hre bik lo mai heta kan thlen khan tih tur hi a pan tlem em em te in te bawk hnathawh tur tam lo bawk an chu an mahni family fel bawk nen kha maw ka thawk zung zung a dar nga velah a dang vek. Darli velah te chuan maw ah ka ti zo vek zel a tikhan umm dar nga ah te tikhan maw ka pi ka pu lo phei a hna atanga rawn haw te hi tikhan badminton kan khel ho thin a ni chu mahse tah khan a la te lutuk a ah khel pawh kan khel tha lo mahse. Nan kan kan khel thin a nih chu maw a tawng duh lo lutuk a cool zak a nei hriam hetiang em em a hmeichhe naupang kum sarih kum riat kum kua awm tur hian ka ring tha ngai lo hrim hrim a nu te pawh hian lehkha zir rawh an ti ngai lo a umm lehkha zir luh tir pawh kan tum lo a amah zawk hian lehkha ka zir angai hi ti thin chutiang vel chuan naupang puitling ang khan a mak hi ka ti lutuk a. A fel si nge engmah hi ka that lohna lam tur leh ka timna lam tur hian engmah a ti ngai lo a mak hi ka ti zawk lo in a nu leh pa bulah awm bawk si lo a i ngai lo mi thil te i duh lo mi a ka tia a tangkai lo a chhung a pawisa hek se ti thin ni chu. Chuan class one to class three kha thian a nei miah lo a library ah hian library lehkhabu kan la thin ni chu maw chu chu a thian a ni mai lehkhabu ka neih chuan thian ka mamawh loh a ni tawp a class three class four a nih khan thian a neih ve than a ni chu maw Philippines leh India chuan tikhan an inkawm ho a mahse a rei lo leng pawh a leng ngai lo ahh phone pawh kha nei lo a lo ni kha tablet ang chi kha nei maw ipad ipad tablet kha a nuna leh zel a a la thlauh thla zui mahse hau chuang lo a chhan chu hauh chi pawh ni lo a fanu hi maw a puitling lutuk a hau pawh kan hau thei lo a fanu hian mi hau zel zawk a i hria a nu te pawh a hau a keini pawh min hau a maw a mak zawk. A pa te a nu leh a pa te phei chu maw a hauh an hau ka tih khan i hre em hei lehkha lehkha zir rawh an tih chuan ka zir zo chiah ka tih tur min hrilh chu ka zir duh hunah ka zir ve mai ang a ti ang maw a chhan chu a nu leh pa in lehkha zir tur an ti ngai lo hrim hrim kha tia sawi tawh chuan maw an tiang. An awih ve thlap zel a nu leh pa te pawn khati khan i nu leh pa te min be suh eh i nu te kan nih hi zan a nei tiang vek kha chu awm lo hrim hrim amah hi chu engtin mai ang sawi ngai lo a ti chi kha hei hriat puitling lutuk a keipawh amah ang nih ka duh ve puitling thei thlak lo amah ka hmuh hi chuan maw naupang hliah hliah zawk in ka hria. Vawt lutuk mahse maw ka awm lui dawn a vawhna hi maw heta tanga ka chhuak ka chhuah hunah chuan maw a vawh hi awm tawh dawn tih lo a duh tawkin vawt hi kan tuar phawt ang e. Chuan. Chuan class ahh primary school a zawh khan secondary kha kan kal leh a ui mak tak min ti lutuk a keipawh ka haw dawn ka haw dawn ka tih hian ka awm leh zel bawk sia anmahni pawh khan mak an ti a engtiang nge haw dawn engtiang nge haw dawn min ti a ka la ngai cheu lawm ka ti a min ngai ve lo mi min ngai lo maw la ka la awm dawn tho a nia ka ngai lutuk cheu a kan duh tawh lo che an tia humm. Min duh lo maw lei fanu in min duh em i ti tia maw tikhan fiam thu te nen kan inbe thin a ni chu mahse an lawm ve mai zel a ka hre bik lo maw ah ka taima chu ka inti duh lo ka taima lo a ka that ka that chhe bawk lo a ah a chang chuan freedom te hi ka duh ve chu khatiang chiah kha ka nei anih chu maw hetah hian. Ka lawm lutuk a nih chu chuan secondary rawn kal leh khan umm class one to class ten hi a nu ten an enkawl lo a bulah hei an enkawl lo ka tih khan maw sam te ngaihsak tih te eng nge mamawh hrim hrim pawh kha a fanu in kei min hrilh a keiin ka hrilh chhawng zel i hrethiam em i hrethiam em khatiang ang chi kha nia chuan. umm a lo theihnghilh pawn keimahn ka hrilh a tuition a kal pawn keimahn ka la a engkim kha chu ah a fanu hi ka enkawl sei lian ang a nih chu maw an anmahni hi chu nu leh pa an nih na angin an fate mamawh thil ah chuan an awm ve tho a parents meeting tih velah chuan maw khami tih loh ah kha chuan ka infiam pui a ah a bulah hian ka awm tam zawk a nih chu. Chuan a fanu ve hi chu zirtir te pawh ka nghal tuk a umm bicycle khalh te tui hleuh tih te chuan badminton tih te maw sport lam volleyball tih te football tih te ka zirtir a nih chu chuan ah ka awm tih phei chuan bicycle khalh a thiam lo maw kan inzirtir a vawihnih vawithum vel kan hrilh a keini chu in lam ho chu kan ti a. Vawihnih vawi chu kan hrilh zawh chuan i kir a dik lo maw a nih loh pawn i hma en rawh ka chiang deuh khan ni maw a nu hian a hriang tih ka hlau thei lutuk a mahse aw hi a chang hi chuan eng nge kha piang rum deuh a kan sawi hian kan an hre hma bik a nih chu a hnuaiah khan in hnuaiah hian bicycle khar kha kan zir a an nei an nei tih ka hriat chu chuan ui ka lawm dan chu a ni mai chuan chu infiamna pakhat ve ni maw bicycle. Ka lawm dan chu ni mai a in tam takah chuan an khalh thei lo a an nei bawk hek lo maw mahse an nei lo vek ka tihna a ni lo nia an nei ve tho an nei then an awm tho a mahse an khalh an khalh lo nia aw an khalh em em in ka ring lo chuan kan khalh duh ni chu eirawng ka bawl zawh hian chhun dar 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 hnih dar thum velah maw ka infiampui thin a nih chu. Amah in chuan tikhan khalh kha ka zirtir a rawn thiam chho a chuan class ah class five emaw class four anih khan school ah khan kan pahnih in bicycle nen kan kan kal thin kan kal thin ni chu school ka thlah thin a nih chu tikhan ka haw let leh a chuan ka haw kawlh ah kalkawng lamah khan kha ka bazar thin na kha in hmu ni chuan tah khan ka bazar haw thin ni chu maw hei en enkual mai mai ni chu bazar te ka lei em em chuang lo chuan. Chuan enge dang leh niang aw chuan ah tui hleuh hi ka tui leh em em a a tirah chuan tui tui hleuh na hmun chi hrang hrangah min hruai thin a ni chu maw ka piin helai hian tui hleuh na hi chi hrang hrang a awm a nih chu maw ah a hmunah te min hruai a min lei sak a ticket te kha kha ka sawi tur ang khan pawisa hi ka nei ngai lo ni chu maw a hma kha chuan cheng sawm sawm nga tih te zauh hi ka nei thin a chu pawh chu a chang pawn a zo thin a ni chu a chan chu ka pawisa zung ka thawn zawh thin avangin ka nei lo ka ti khan ka nei lo tak tak ania pawisa kha ka thawn zo vek zel chuan umm tui loh te kha an lo thiam lo a vai khan kei chu chu kei chu ka thiam sa maw mahse ka hleuh thin avangin ka thiam vel a nih chu tunah tak hi chuan chuan ah ka lawm lutuk a tirah kha chuan hei ah an mahni khan hleuh nga kei ka lo thu ang maw an mahni kha tui an hleuh lai khan kei ka lo thu ang a an bungrua vel kha ka lo veng ang tih khan ka lo in ready nih chu mahse a fanu kha tui hleuh a duh kha umm. Ka fanu in tui eh tui hleuh ka thiam lo a, kan vaiin tui hleuh kan thiam lo a, chuvang chuan ah tui hleuh i thiam min tia aw ka tia ka fanu i zirtir a ngai tia aw le ka tia tikhan awm va va zirtir mai mai tur a maw ka tih lai khan ka rin aiin nuam ka til tuk a keimah kha ka lo ka lo hleuh tam zawk a nih chu maw rin ai khan chuan tikhan ka zirtir a tlem tlem kha a thiam a. Chuan kan hleuh a nih chu tunah pawh chuan kan hleuh thin a mahse chutia thiam em em ni lo chu thiam em em ni lo a tui hleuh te pawh kan in ahh a nge ha a zirtirna ang chi te pawh kha ka lak tir nih chu maw ka pi a chhan chu ka a sual ka hre sual lo nih chuan ahh helam ho hi chu holiday in maw future lamah an hma lam hun lamah ehh holiday in thian te nen emaw an mahni te nen maw solo travel in an nei dawn nge dawn loh hriat mahse a zin dawn tih chu ka hre chiang a future ah khami vel avang khan tui hleuh tui thiam ngei ngei ngai a nih loh chuan ehh hotel vel nuam deuh deuh ah hian swimming pool a awm vek a ahh zinna man a hlawk lo chuvang chuan tui hleuh thiam la eng nge kha i i hotel book man pawh ahh a hlawk deuh ang ka ti ni chu maw khami tui hleuh te pawh ka ka lak tir ni chu ka pi hnenah ka hrilh a tui hleuh hi thiam tir rawh ka ti ni chu maw chuan aw tia chuan thla khat vel kha chu kan zir ve in ka hria thla khat emaw thla hnih vel an thla khat holiday laiin December lai khan. Chuan helam chu December chu lum ania aw season hi a in change ta lo nih chu chuan tui hleuh kha kan zir a tunah chuan amah leh amah in maw a hleuh thei nih chu thuk lai berah pawh a hleuh a hleuh ngam nih chu hei a lu te hi a hnuai lamah hian a dah ngam lo a tikhan tihian ka push anih chu maw thawk la phawt la chumi zawh hunah chuan ka rawn push cheng a chuan nangmah in tihian i rawn chho ang tikhan ka zirtir anih chu chuan hnuah hian change laiin Hum ka ti khan hlim vak a nih kha a nuam a nia over leh ta chuan tikhan keimah khan ka la chho leh chu a chhan chu kan tui hleuh nei tiang thleng thleng hi nia a thuk ber chu ah umm ti hian maw ban kan phar a tikhan khatiang vel khan a thuk in ka hria chuan kan pahnih in kan hleuh thin a ka pi in ah. Ah tui hleuh ka tiang a ka hleuh ka hriat kha maw ui ka hlim dan chu ni mai chuan chu kei pawn ka hmu ve thin alawm tui hleuh ah hei mi dang ho kha maw an fate nen khan an inhleuh a an mahni kha an lo thu thin a nih chu a ka hmuh khan keimah leh keimah ka in en a nih chu maw nuam lo duh lutuk ringawt a ni mai an mahni pawn keimah pawh min en bawk a maw nuam duh lo lutuk chuan eng nge dang leh tih kha chuan sairal tui hleuh lam. Vawikhat phei chu kawng an school kal hma hian maw ding kha ti hian ti hian ka ti nih chu hian ti hian ka naute awm kha ti hian ka ti a ti hian ka ti nih chu mahse khami kha an teacher khan a lo hmu a ral khat atang khan maw enge kan thusawi hre lo khan ka action chauh lo hmuh ni chu hei ti te hian leh. Ti hian leh ti hian ka tih lai kha maw ti hian a nghawng kha maw tiang ka tih lai kha lo hmu a a nu lo hrilh a nih chu maw hei ah in maid hian in awmpui nu hian i fanu hi hetiang hian a ti a enge awmzia ah a tha em in hmuh loh in hmuh loh hlanin tiang hi ti nia eng eng nge zawt chiang ro tih khan ka pi lo hrilh a nih chu ka pi tlai a rawn hawh khan ngatin ka fanu engtin nge in awm a ngati hei teacher in tiang hian message min rawn thawn a tia. Pakhat kei mak kan ti lutuk a fanu phei chuan awi han hmuh an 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 thil hriat te lah hi ral khat atang hian hmuh engmah an hre lo nih kha tia a fanu eng thil nge a awm hrim hrim a tia vawiin zingah kan infiam a hei ka duh lutuk hei hriam ka it lutuk kha kan infiam kha ti hian ti hian ka chum a nih chu keimah kha hei express ang kha maw Tihan ka lo awm kha khami vel avang khan engmah an hre si lo a kan infiam alawm tih ka ti a aw a nih ka ring reng a nih loh chuan hetiang i tihna chhan tur awm lo a nih hi a ti bawk a maw mah pawh khan chuan ka pi chuan ka pi khan an teacher kha va hrilh a maw an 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 inhau mai mai lo a ka inhau chuan ka fanu in a hau zawk a ni mai Sabina hi chuan kan awmpui maw hei chuan engmah a ti ve a ti ve thei lo an infiam thin a nih kha i lo hmuh leh hunah pawh engmah serious thil a awm ngai lo. An an inpawh lutuk tih khan a hrilh a nih chu maw chuan a hnuah kha chuan engmah an ti leh tawh lo mahse khatiang khan report te hi kan dawng ve thei a nih chu maw hmel hriat loh eng kan lo hriat loh thut hian maw ah chuan zanah te hian kan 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 ka kuah thin a nih chu maw. Ka unau te pawh min kuah turin ka duh lo bawk a maw? Tunah pawh ka kuah peih lo bawk. Kan hmangaih te nih ngawt loh chuan eee lak hmangaih ni lo nia aw hei chu kan in awm chilh nasa lutuk kha kan in pawh lutuk kha enge kum khatah khan kan mu dun that lo bawk sia. Ka awm turin ni khat ni hnih ni thum. Ni hnih ni hnih ni thum chiah kha nu bulah mu a, ni thum atangin keimah bul zanah mu a maw an tan tir thin ang khan tun thlengin a mu a mak ka ti i nu bulah i la mu duh lo mi ang tia mu peih lo kha tia maw bulah mu nih chu khan kan in awm sei lian a nih chu kan panin a tirah kha chuan heti chen hi nia thlalak dawn pawn ti hian kan kun a nia hetiang che kha. Tunah chuan keimah aiin a sang tawh ih zahthlak e aw kan inawm rei tur a chuan thil eng pawh ti ho ila ah a lo ti ila kan ti ho thin a kan awm duh eng nge a nu in hei a zing thin a ni chu maw Thailand ah te Australia ah te Malaysia maw thian te ho nen class reunion ah te khan ah Malaysia ah te khan a zin thin a ni chu khata va zin te khan. Thil a rawn hawn hrim hrim chuan double thil a rawn hawn a chuan kawr tur te maw Thailand a zin phei chuan maw eng vak mah hi ka beisei lo nih chu awmpui ka ka nihna angin eng vak mah hi inchungah hian ka beisei ngai lo nih chu maw nihna takah chuan mahse ka beisei lo deuh hian thil hi an ti thin a chhan chu min tih min surprise hian engtin nge ti mai ang hmangaihna ang chi kha min pe chhan chu. Hmailena zin phei chuan thawmhnaw tam tawk thawmhnaw pathum ah chuan night dress chuan kawr a inang thlap thlap ang chi te khan a rawn a rawn lei thin a a fanu ta tura lei chuan a fanu lei zat ang chiah chiah khan min rawn lei thin a ni maw slipper kan nei pawn slipper a inang thawmhnaw lei pawn thawmhnaw lei a inang chuan ah bengbeh emaw thi emaw lei pawn maw zungbun pawh a rawn lei nih chu vawikhat kha ah ka hming kha S ania S in a inṭan a S a rawn lei a amah kha B ania maw B in tikhan min pahnih ta tur a ti tikhan kan pahnih ta tur hian min lei sak thin chu t-shirt ah pawh kha video dang kal a ni lo an ni dangah khan ka dah theih chuan ka dang a a then chu ka delete nasa tawh lutuk a tunah chuan a awm tawh lo tunah chuan ti tawh lo maw a hmain. Thawmhnaw te pawh maw a thlap a inang thlap thlap a ni mai chinese new year ah pawh thawmhnaw a inang thlap thlap mai tawp lo kum hei leh chuan kan awm ah kum ti mai ang maw chinese new year hi ka hmanna a tam tawh a nih chu a lei piangin a inang a ni a inang chet chet in kan lei thung a nuam lutuk. Chuan khati kha nia chuan tunah class ten a rawn zo tawh dawn a kan la in ngaina chho zel a kei pawn mak ka ti hetiang em em mihring kan in ngaina ang tih hi ka ring ngai lo completely different maw nang China i ni a kei India ka ni a insual ang te kan ka ti mai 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 ka mahse ah maw hei ah. Hnam in ang lo theuh a in mil deuh ang chi khan kan awm a nih chu maw mak ka ti lawm kei pawhin hetiang em ka ngaina amah pawhin min ngaina a mak ka ti zawk engtin nge hetiang em em hian ka eng nge kha ka thurual pui theih che le a ti ni zawk kan inpuih tawn dan chu maw thil a tha awm chuan kan inhrilh dawn a thil chhia awm chuan kan inpuih tawn bawk a ka ti ang chi khan i nu hrilh chu a tih chuan okay kan phei sia a nu hrilh chu a tih chuan okay kan phei sia. Thil pakhat kan duh awm chuan nang i nu in ah a hmangaih zawk che a chuvang chuan tunah for example ah breakfast te lo ei chhuak dawn ta ila ah ka fanu in a ei duh chuan kan ei chhuak ang che a min en la chaw ka chhung peih lo nia khawngaih tak kan ei chhuak thei ngei ang che a ei chhuak ang aw mate baby ei chhuak ang aw ka ti chuan awle kha ka ti khan a nu hrilh a ei chhuak ang che amah chuan a peih lo lutuk khatiang vel kha kan nia maw. Kan in support tha lutuk a ni kan in support tih pawh tu pawn a hria a pa pawn a hria engkimah maw a chang phei chuan ka fanu a ka fanu ka zawt alawm nangmah ka zawt lo che a i ei duh em khat tikhan it's okay khan min fiam kual thin a ni chu chuan. Tikha chuan kan in awm dan chu kuai deuh in ka rawn kuai kuai kawi ah kawi deuh in ka rawn sawi duah a ah in man thei turah chuan ka dah tho a tiraw in man thei in hrethiam deuh ang chu tiraw tikha chuan ah chuan tunah chuan ka ei zo tawh a haw zai ka rel leh ang a. Enge ka lak leh dawn chu ka hre lo maw? Mahse en chhin leh phawt ila a nih loh chuan good night tiin ka tlai chu siam na nen ka lo dah leh mai dawn nia. Ni hman nuam vek le, awle ka kal dawn nia. Mahse va han vawt tha em em ve le, mi ropui aw chakna Pathian. Ah pawi lo pawi tawh leng leng lo. A pawi leh si hei. Chuan ka haw lamah umm parcel kha maw ka la ang a kan inhmu leh dawn nia peace. Ka sen leh per par tawh tawh a ka inhnawih zo leh chiah a chuan tuna a rawng chiah hi tun thla pawisa lak hunah ka lei ve ang ihh nalh ka ti hei hnawih zawh chiah hian maw awm a nuam tiang khan a awm chuan ah hei shopee a a thil vel kha maw ka laksak dawn a chumi zawhah chuan kan pack ang a ah a lo haw lo mai thei a amah chuan min lo pe ru kha tia maw engtin kan pack dawn ka la hria mahse hei ka la dawn a ni present ho kha eh aw aw online a thil order ho kha maw. A parcel ho bakilh leh sticker lampang niin ka hria. Ka naute han fel dan em em hi an tel a thiante tan hetiang hian a siam sak a nia. A ngaihtuah vawng vawng zel va han fel tak em. Kan pack sak nge. Ahh I don't know flower eng pakhat te te in a pe dawn a ni a van fel tak e aww. What happened? Be careful. A graduate zo ta tikhan high school chu tunah chuan result nghah a ni tawh mai nakum ah. Khati zawng kha vawiin ka video theih te nia nga in za vai in muttui vek ule aw muttui vek u. Bye bye.